Milarte News clear tu te chibai vek ule Tyler an Selena nena nga idam adila engwanga nga idam dil nge ani ti te tin video masalama kan soitak Olivia Rodrigo chungchang thil pakhat soilan tur kan nei le boka tunlai chu headlay role he alar sia achantin enge mohlek hi news ating zel mai ani Ed Sheeran chuan Olivia hi zai thiamlar tak pakhat nen anin an thu asoyani chuan irin phak mi alo tur thil pakhat shil tur che kan nei le chu model chelo khatlat le Cristiano Ronaldo bial ni hlui ni bok Irina Shayk le Kanye West te in ngai zong anga soi thom lo om thut hi ani nima asala thut ani che empty te tunchuma hian kan thlir zau don ani tun thani somni panga mai khan Tyler the Creator chuan a album thara ati chuaka he album a hla pakhatha hian Selena Gomez nena ngai dam adilani kum enge mozat liamta a khan Tyler hian mei cheta na ngai om tak thil tuitin Selena Gomez chu aloka pa a ex Justin Bieber thlengin he thil hian a merlo tani a album Igorin Grammy Award adona changa kumni nuwa Tyler chuan album thar Call Me If You Get Lost chu tun zir topni khan ati chuaka hetala pakhat chuan a hladang te a hin ngai ven a hlo bik hle ani Tyler chuan a album a hla thar manifesto a chuan kumsang ni som le sang ni som pakhat borvela atuit meiche omtinuam lo chi chu aron soilang le a heti level hian Tyler the Creator chuan voi enge mozat Selena Gomez chu bob khokher lavamut puya chak thu alo tuit to ani atuit pakhata pe chuan Selena Gomez chu a birthday ya takin Selena chu kum atlin to thule dan ang takin meichet mi patna aman pui thei to tur thu alo tuitani chuta angai omzol turin atuit pakhata chuan Dakota Fanning Miley Cyrus le Selena Gomez te andu emo dulo emo chunga ati dan turvel atuit le bok he ahla thara chang hian Tyler chuan Selena chungai dam adila heta hian alano panwanga ti lo tur ati thu apoma tin Justin Bieber ti boy achak wanga ti ani ziate po hela a hian atar langani a lyrics sa chuan keirol mai kalani a Selena chungchang a thak tak tak katuita tin ti thindim kha ka tumani lo ka mu huna ngai dam ka dilang khangte khachu Bieber ka ti boy du wang chawani just in ti velin achamani asoi angdeu hian khati level kumsom don liamta a khan Tyler the Creator hi kumsom pa ko milek alania Justin Bieber po kumsom paruk milek alani Tylerin ahlam manga Selena ngai dam adil nu po hian Selena fans lamte ero chuan he ngai dam dil na hi anpom lo hle thung pakhat chuan internet lama kumsom nuwa mo ahla promote nan ative mai mayani ti ina posa achenin kumsom lo liam to po ni se engtin nge khatia ngai to na te kha nei theile ten om lutuk alo ti ve bok fans pakhat chuan Justin ron soitel ve in Justin chian ve thawani a khatianga aping thatna ti mel hemi tum nuwa ngai damiron dil ve khan omzia engma anei law aran ti ani thil pakhat hanjep tel lokila tunlai mai khan Billie Eilish po in a video pakhata agent te tan thu hwa thala tak alam ri ga wangin ngai damaron dila hei hi thu soilam ni lovin Tyler the Creator hla alo sakpui wangani a Tyler hla Fisha In the blink of an eye, I can make a white girl look chink. Di level hian Asian te huat tur asiamani. Achan chu chink emo chinki ti tongkam hi Asian te ko nomna na chikhat ani awangin mitam takte thin ati sahle ani. He hla Billie in alo sakpui wanga social na ato na sat la hian Billie Eilish fans lamte po anlu oi thei bik lawa achan chu khang thu racist tak tak te kha Billie in a phwa chwa reng ni lovin Tyler the Creator hla alo sakwang mai ani a dem na ero Tyler a yin adong na sale loisi ani chuti la hin Tyler hian tun thlengin a hla fish wang hian boy na ato engma soitu shiat ala omve si lawani ole Tyler chuan kumsom veliam ta athil thleng chu hlamangin mi zongjong shiat turin aron sui chuak le ania atong tu tan chuan anuam lo viawang le nima selatuna chi chuan Selena emo Justin Bieber lama changa chanlet na engma shiat tur ala om lawani zai thiam Ed Sheeran chuan Olivia hlate angai na thule zai thiam lar tak pakhat a sha chwa tir thu asoya khai khina dule dulo chu ka shelawa nima sela rei takata kalo soito chen angin khovel hian every levinch thara kan mamo ani hetiang meichia zai mai ba ka ma ni hla phwa thei hi tuna kumsom pasari chawalani a amang reuhle ani ti in Olivia chungchang Ed Sheeran chuan soi tunai mai khan Irina Shayk le Kanye West churin la utak mahin anin ngai zong ti thu thara aron piang de thut maya ma se hei hi thut ani che mo
ani na taka chuan hemi te pahnih hian anin ngai zong ti thu thang an ron nei ma dai to hian engemaw soitur an lo nei ve to a I han thlir chiang le ti ang an pahnih hian engtia rei che nge an lo in shat to le kumsang ni somvel kha ania kum som liam ta dai to khan ani supermodel Irina Shayk hi Kanye West la Power music video a alan chang khan ania chu anin lei chin na in tan chho dan chu ani chumi hnu kumsang ni som October thla a Kanye West chuan a hla Christian Dior denim flow a chuan Irina Shayk a mu chak thu asoya a hla thu a chuan I wanna see Irina Shayk next to the gen ti in a chamani chu tiang vel nuwa chuan kumsang ni som pahni khan an pahni bok chuan mu dun an nia heta hian Irina chu Kanye's Paris fashion show a welcome heti live vela Irina in pop sugar a shil danin khasho til ve tura som kani khan kapur lu tu khan rang tak mayin rem kalau ti ngala ke chuan Kanye West si khovel ta na idea thar chatak nei thei tlem te zinga atel ve in kanga yani alo tia Kanye West chu fak zomin a music mangin art tilanga tuna fashion lama a theina te kan hmule a ke chuan tha ka ti tak zet music artist te zinga ama ang hi mu tur an tam lo ema fashion nal asia a thil thar hanti chin te hi a she ngai hau lo ati pokani kansha cheu angin Kanye hian Kim Kardashian chukum sang ni som pali khan nupuya anaya Kanye le Irina te chungchang soine ne omve te chu aron ti top makani kha amero chu Kim K in February tha a official taka Kanye nen anin nei na anti top to thu apuan vele khan mitam tak chuan Kanye West le Irina Shayk te inkar melo mit to chu a al chatle ngei an be se tlatani kumin April tha khan Irina chuan thil engemo thleng a om nge ani ti kanrin theina tur thil aron tilanga fans te chuan rang takin Irina hian Balenciaga le Yeezy's DMX tribute t-shirt aron hachuak ti an shet hwayani tun thatir lam khan Kim K chuan apasal hlui ti ami ten an sha to tur Kanye chu a birthday ya Instagram post ya min aron wish vele tlat mai hewang hian fans chen khat te chuan Kanye le Irina te inkar chuan soitur momal anei vele don talawa an lo ngai mana achan chu tungi an ex te supermodel nen an omreng laya post siama an birthday ya lo wish ngai ni engpo chuni se Kim K thil post nu lo ka chuan Kanye le Irina te chu khovela khopui romantic bertia an soichin Parisa Kanye kumsomli palitin champha lomin lim taka annui lai le ingai zong ni om taka anum dun na te mo anivele tat mai heng zong zong hian zo na lian takaron siam ta a entia renge hemi te pahni hi ingai zong anga anlo om to ang ti hi ani TMZ ten Kanye le Irina te chian thatak ne na tanga thu an don dan chuan thlatlem te chu anin mu ve to a March thlatir lama chang khan anin zuyani ti in tuna chi chuan an pahni chungchanga hian channa ain zo na ala tamzoka mase Kanye le Irina te hian engchen nge an thlenang ti chu kanlo thir zel phot mai ani ang chu Milarte News si ilo la subscribe ve lo pal ani chuan lo subscribe ve nge ngeila Milarte chanchin tharmai ba kha video mu nom le ngai nom tak tak te nen kanin mu fo don nia hun man nuam vek ule